Thirtute chibai kan buk a che u. Tun tumah hian ka bulah hian Pu Lalsawmliana a thu a, ani hi Synod ina driver kan neih hmasak te zinga mi a ni a, an hun laia an thil lo tawn tawh thin te kan rawn zawt dawn a, thlirtute a tawp thleng a, min lo thlir sak turin kan sawm hmasa cheu ni. Ka pu chibai le. Chibai le. Hmasa berah pian leh murna chhungkaw chanchin kha sawi hmasa ila tiraw? Kei hi Lalsawmliana ka nia, Baktawng khua piang ka nia, Sangkha zuka Sumli pariat May ni 70 ah ka piang a. Tin, Sihnawn taka Kan chhungkua kan chhungkua chu ka nupui hi Duhzuali Lalduhzuali a ni a, fa pahnih kan nei a mipa tin chung chuan hna an thawk a, tin kohhran lamah te pawh inhmang ve bawk a ni. Tin Baktawng khua sinna taka thawh dan hi rawngbawlna kawnga ka thawh dan hi thil mak tak a awm a. Sangkha chukua 57 naupang kal a nia chu pawh chuan khawlaia Bible chhiara tawngtai kha kha ka thinglung a thawk tlat mai ni. Chuan kan thenawm nula Thankimi ani chu biakna te pawh lam thin a nia kha kha ka sawm a chuan khawlaia Bible chhiarin Bible chhiara tawngtaina hun kan nei eh kan nei ta a eh tin hei Luka eh bung thum a mi thlare eh thlaler a mi au rawl chuan Lalpa lam lian sial ula a kawng te ti ngil ro tih hi ka chhiar a ni. Eh chuan ka tawngtai ta a chhan kha ka hre lo a ih naupang ka nia ka tap nasa a ni. Eng nge maw ni? Eng nge awmzia kha keiman ka hre thiam lo hrim hrim a. Pathian thlarau min pawl na ni tih pawh ka hre lo. Amaherawh chu chu i ka nula sawm pawh chuan min thahpui nasa khawp mai. Ta tang chuan a nu hi mi hlim rui kan tih ang chi tawng hriat lo a, a kal vel pawh a rak vel mai mai khatiang kha a nia. Amaherawh chu biak pangngai biak chuan engmah danglam an awm miah lo kha khan chumi a hnu a tuk tuk leh daih aniang kha khan tawngtaina min nei a. Lalpan a hria che, Lalpan a hria che. Hun pum a rawngbâwl nei hun dawn min ti a ni. Chu Sangkhat Zukua 57 daih khan to a nia. Holy Bible pawh kan la nei lo va. Chu pawh chu eng nge hun pum rawngbâwl pawh chu a awmzia ka hre lo. Eng tihna nge pawh ka la hre chuang lo. Mahse aman khati khan a puang ta ka hnenah khan. Chuan Keimahni chhungkua hi chhungkaw harsa tak kan nia, chhungkaw rethei tak kan nia, kan lo thang lian a, tin sikul te pawh ka kal thei lo, pawl ruk chauh ka pass a, a bak chu hnathawh te ngai ta chuan Hna ka thawk a, khimi lunglei kawng tunan laih painarina laih hian naupang tein painarah khan CP labour in ka thawk a ni. Chuan ka pa te rual ho nen kan thawk a ni. Chuan hna kha kan thawk kan thawk ve tichuan ram a lo buai ta, ram buaiah khan Volunteer ah ka tang ve a ni. A hma in maw? Volunteer a tang ve kha ka nia. Chuan ram a lo buai khan Sangha chukua 66 ah khan East Pakistan ah kan kal ta a ni. Ral thuam la turin kan thahnem deuh kan kal ta ram buai Sangha chukua 66 ah August thla Chuan Pakistan ah kan kal a, khutah hrehawm ang reng takin ei leh in te harsa keini ngaihdan kha chuan kan zuk kal ang a, engmah hre lo kha kan nia tleirawl kan la ni ve bawk a, duh ang tawkin silai kan la kan haw chho leh mai tur a khan ka ngai a mahse sorkar Pakistan sorkar kha chuti maiin a lo englo lo a, an lo ri thei ve a chuan. Ramhnuai mai underground in ka awm ta a ni ve a na. Underground khan chuan 14. Kum tawp lamah underground ka nih atang chuan ka chhuah ka hawng ta a ni. A chhan chu ka pa hi MNF VC a nia an man a, India ram a tang hla ber pawl zingah Baroda Gujarat state ah a tang ta a ni. Chuvangin kan chhungkua kha kan retheih em em a group grouping center group an ni ta a, Baktawngah Hualtu leh Hmawngkawn an rawn group a, tikhan rethei takin ka nu hovin kan awm ta ni chu kei ka chhuah anga ka chhuak leh ta bawk si nen khan kan rethei hle a, in leh lo pawh kha tha pawh kan nei lo a, Ih ka pu te Aizawl ah in tha in lian deuh nei an nia Bautawng ah Lal upa te an nia kha kha Aizawl an pem a an in chu eh min pe ta kan ka pu te chuan mahse ka pa awm lo a kei ka awm lo a in han sa tha tur ka kan awm lo a rangva an sem a grouping center ah khan chuan rangva phek 12 Fit 10 a sei kha phek 12 min pe a, chumi khuh tawk ang chuan a dang chu kan inchak te chu mipa kan awm lo a, group hmun a nih avang khan a ri ral vek a, chuan rethei takin ka nu ho chuan an awm ta a ni. Ani chuan i pa chu engtin nge an rawn chhuah leh tawh lo a mi? Chhuah e, kum thum a tang a, kum thum a tan hnuah a rawn chhuak leh ta a. Chuan kei pawh khatia pa awm lo, a fa u lo ni bawk si nen khan ka inngaihtuah ta eng pawh ni sela, independent pawh hmu ila keini hian kan nawm phah lo ang. Kei hi boral thei ka nia tunah pawh sipai min veh reng a, min kap bawk a, boral ta ila engmah independent pawh nei ila Ka tan hian sawtna a awm chuang lovang, chhungkaw rethei lutuk eh ka chhungte an thi nge an dam dawn pawh hriat lo chungin ka hawn ngai ni hi ka ti a. Chuan 60 pakua kum tawpah niin ka hria, ramhnuai atang khan ka haw chho, ka haw ta a. Chulai chuan in surrender te kha an phal a, helicopter atang khan ngaihdamna hun a ni e tih khan Zoramah khan lehkha khan thlak nasa a ni. Ka haw ta a ni. A nih chu ngaihnawm chho dawn hle mai. Tichuanin in unaute pawh kha in thahnem tih te pawh kha nichinah khan kan han sawi a tiraw TV a aitia video kan han lak hma hian i mawhphurhna te pawh lo sang dawn hle mai a. Tichuan kan zawh duh che chu Nichinah khan i enge a khuhhawnna kan sawi dan khan driver i ni a, Synod driver hmasa te zinga mi ni a. Engtik kumah nge Synod ah khan i luh, driver ni tur khan i luh tih kha min han sawi sak lawk. Sangkhazuka 78 kum bulah Synod ah ka lut a. Aw. Engtin nge i luh dan i bakah chu 70 leh tih hun laiah chuan motor te pawh vang ta i motor khalh te pawh khan ngaisang thinin kan ring a i motor khalh te pawh chu engtin nge i lo thiam reng ni tih te pawh kha min han sawi sak la tin Synod driver a i luh dan a te pawh kha min han sawi sak la tiraw. Chuan motor khalh hi a na mai lo a i chu kum sawm Keini ina motor khalh kan zir lai tih mai la Sangha 70 khan motor khalh ka zir tan a, Bedford, Bedford hun lai a nia. Tun chuan Bedford pawh an hre tawh lo ang. Motor lian ve si a ke hming phir road hmang a nia. Chutah chuan ka zir a, kan zirna Aizawl khawpui hi a la thawn lutuk a, Chanmari atanga sawmi electric kawng veng phei, sawmi phei saw kawng te a phei a, mi an tlem bawk a, sawmiah sawn kan zir thin a, tin kawng bul maiah kawng chhak lamah sawn in a awm chuang lo a, kawng rawn an turin in a la awm lo a, chuvang chuan kan zir ta. Sairang kawngah te kan zir nasa a. Ka lo pawt chat lawk che tah chuan tu hnenah nge zuk zir, tu motor nge chu chu a nih tih kha tin pawisa te pawh in chawi em tih kha hriat a chak awm a tiraw? Chawi lo e, ka zirna hmasak ber chu Pu Hmangaih a, Tuikual ami te sawn nia. A fapa Lalchhuana Chhuantea kan ti mai a, chumi nupui chu ka pu fanu nia, chumi te hnen chuan ka zir a. Amaherawh chu an motor kha a chhiat tak avangin ka zir tluan ta lo a ni. Ka zir hmasak ber chuan Chuan inah ka hawng leh rih ta, inah lo te ka thlo a ka awm ta. Amaherawh chu ka u hmeichhia hian hlo thlo a khatianga ih awm reng kha chu a thain a hre tlat lo mai ni eizawnna atan khan. Chuan motor ka khalh theihna tur hian min zawnpui ngar ngar a ni mai, min zawnpui ti mai ila ih fa u ka nia ka pawimawh hle a, chuan kan ra thei a, buhkham te kha ka han nei ve ta a ni, kan unau a hna kan han thawh kha chuan thingtlangah chuan buhkham neih te kha a hlu a, amaherawh chu khatia kan englo khan ka pa Motor khalh zir turin lunglei lamah ka phei leh ta a ni. Chu kan kan u te hnen lamah chuan tin ramhnuai mi ka nia ka haw khan ih a chang chuan ka sum dawng a tla bungah sangha rep te ka la a chuan bak tawngah te ka zuar a bak tawng atangin kurtai te ka trip phei a khang khan ka u chu Ka u chuan min tihsak, min tihpui zel a, keimah pianpui ni lo lunglei a, ka pu fanu pasal nei chuan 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 ka phei a, chumi ka phei chu engmah ka keng lo a, eng nge ni rawn tih dawn te, motor ka khalh dawn te, an ni chuan an fate tereuh te ten an lo lawm em em mai a. Dawr an siam a, motor part dawr leh puan than dawr an nei an nia. Kha kha motor khalh zir ta lem lo chuan motor khalh chu sam lutuk an tia dawr ah khan ka awm ta ngar ngar a, dawr ka hlak ta. A changin Silchar ah bungraw lah in ka kal a, tikhan Nia, kal pahin ti mai la, motor khalh kha chu kan ka zir kha ni mai a. Dawr kal nan te, khawi khawi emaw kal nan te chuan keimah keimah chauh a tlabungah te ka kal a, rang te kawngah te ka kal a chuan keimah in tumah hruai loin ti mai la, mi ka phurh te chauh in an hire khan chuan ka awm a, kum hnih. Sarih nga leh sarih sarih kha lunglei ah ka awm ta. Ta tang chuan motor khat ka lo thiam ta a ni. Umm a nih chu. Tichuan chumi hnuah chuan Synod ah chuan i lut deuh nghal em? Lut deuh nghal mai e. An la dawn tih kha in lo hria anga tiraw? Engtin nge in hriat dan te leh kha kha min han sawi sak la tiraw? Aw Aizawl ah Aizawl ah ka kal a, mahse la khatiang khan Eng nge maw chanchin buah te an chhuah tih ka hre lo a. E Synod Office accountant Pu Rinmawia, Upa Lalrinmawia khat hla mi zawk sawn an sawn ka inhmu a, motor kha li thiam a mi a tia, thiam e ka tia. Chuti chu rawn dil rawh hei Synod in motor khalh tu an la dawn e a tia. Rawn dil rawn dil rawh tih ka dil ta. Interview hun tur te kha an sawi ta. Tah chuan ka interview a, min la min la ta mai a ni. Tin, chung hun lai chuan Synod a thawh kha min an chak lo. Aw, a niang. Synod a thawh kha an chak lo va, ka interview pui pawh chu Sipai bang tawh upa deuh pahnih hian nia han en pawh a nia driver a han lak khatia zin vak vak tura han lak chi pawh kha ni tawh pawhin ka hre lo sipai sipai pension tawh kha an nia. I tan chuan chance a lo tha ve hrim hrim a nih chu tara. Aw mi dang in an dil lo. Aw a nih chu. A niang in hun lai ah kha chuanin hei pastor te pawh kan lo kawm thin a pastor pension tawh te pawh. Pastor zir tur ang chi Pathian thu zir tur te pawh kha an vang thin tih te pawh khan han sawi a. A dik khawp in kan ring a tunah erawh chuanin enge lak sen loh tih la Pathian zar te pawh a niang a an han awm tawh a. Tichuanin kan zawh leh duh che chu Tikhanin Synod khanin motor a lo nei sa tihna chu a niang a tiraw? Aw, chu chuan pakhat a lo nei a. Aw, eng motor nge le? Jeep Mahindra. Aw. Jeep Mahindra a thar hi an nei maw? Aw. Mahni chuan a lo khalh a, tin kha khan a tira khalh bik chuang lo a. Aw. A chi hrang hrang khan Synod driver a nia tih tur ang kha chuan chu chu ni mai a, midang khan. I an khalh lawr ve deuh hlek a ni. Chang chang eng emaw driver pangngai ang pawh an chuang lo khan a rem chang changin an khalh a. Tin, motor a vang a, tin motor thar hi duh anga lei mai tur a awm lo a ni. Aizawl ah hian sawtah P and Sons te saw agent an nia, sawta tang sawn an lei a ni. Tin, kan motor hmasak ber kha Singli a la tling lo a ni a man kha. Motor thar hlak kha Singthum leh Sangkua leh tih a lei a nia. Chuan kum riat kan hmang a Singli in kan hralh leh a ni. A thar man Singli tling lo kha kum riat kan hman hnuah Singli in kan hralh a, Mission Vengthlang mi khuan a lei a. A ni chu. Tichuanin driver i nichinah khan in sawi a, driver nangmah in i va luh hma khanin driver kha an lo awm tawh. Awm. Aw. Aw. A hmasa ber dawttu i ni nih chu a tiraw? Nia, a hmasa ber dawttu ka ni. Aw. A nih chu. Tichuanin tikhanin kan zawh leh duh che chu ho te ang a lang si. I phurh hmasak ber tu nge i la hre thei em? Reverend VL Zaithana an hria. Aw. I hmun hrang hrangah te in han zin thin ang a, i chumi hma kan zawh duh che chu tunge i phurh ber thin tih te tin chan bik nei ang chi kha i tun angin ti mai la a ni kher kan ring lo a chu pahnih chiah i i luh hmain pakhat ania i lut a pahnih angin ni ta a amaherawh chu motor pakhat chiah a awm si a engtin nge kha kha in tih thin a rem a rem zawk zawkin zinna ah te in khalh mai ami. In inrem siam dan ang chi kha. Aw a, chu a tir phat kha chuan Synod Office ah ka luh tan tir hian maw, Synod Office ah hian kan tlem a ni. Ram thar te nen vek khan sawm leh tih chauh kan awm a. Clerk te pawh kha pahnih chauh an awm a. Sunday School ah pahnih chauh an awm a. Pawisa account ah pahnih chauh an awm a. Chuan chu ram tharah pahnih chauh an awm bawk a, peon kha pakhat upa deuh an awm a khimi Synod Office hlui ah khan tuna concrete an thiah tak ni lo khatah khami hma khan chutiang chauh chu kan nia kan tlem a. Kan Synod Office hlui kha khami kan luh tan tir a, chutiang sawm leh tih chauh chu kan awm a. Tin, ih kan luh tan tir pawh hian motor chu kan khalh a, hmun hrang hrangah kan zin ta a ni. Kan indaih lo nasa. Tin, motor kan neih tan dan hi Synod ina motor a neih tan dan hi a motor chu a hma pawn ATC ah te pawh a awm a ni. Mahse Synod lei a ni lo a, sap ho sul hnu kha a ni. Durtlang ah pawh motor a awm a damdawiin ah. Mahse sap ho sul hnu kha a ni. Chu ATC ah pawh Mission Vengthlang a awm lai khan zip hard top an nei a, kha pawh kha sap ho ina an hnut chiah. Khang ho ina i Synod ina a motor lei hmasak ber chu chu Hmar phei i amah kha ka hre chuang lo maw? Upa ina a sawi danin Synod hian i kan Presbytery ah Synod hian motor lei rawh se, Kohhran kan nan tih kan pass a, a rawn ti a ni. Chu chu sawmsarih pathum Presbytery nih ka ring a, chuan sarih liah chuan Sarih thum Synod chuan motor lei a pass ta, sarih li ah an lei ta a ni. Motor helai a lei mai tur, lei dan tur chhung te pawh kha rei ve a, chuan motor an lei ta. A tir ka hma mi khalh khan eng angin nge a khalh kha ka hre lo a ni, ka hre lo ti mai la maw? A tir phat ah khan midang chu pion ang reng kan neih u kar te ang te leh Tunge deng a, engtia khang ho te pawh khan ih khaw chhungah te kha chuan leh a tulna khan an khalh thin a ni. Engtik atang nge Synod driver tih anga a ngheh kha ka hre lo. Aw. Aw a ni chu. Tichuan engtik kum ah nge i pension kha? 2010. 2010 ah. Hun kha han han ngaihtuah let khan sawmsarih leh tih a motor khalh tan ang kha i ni ta a. 2010 thleng in khalh ang a ni ta a. I enge Synod pawh khan hma kha a sawn uak uak a ni, a hun kha han ngaihtuah kum 30 chuang kha Synod ah motor i khalh a ni a, enge i. I a danglamna kha a tam dawn lutuk a ni. A tir te ah te chuanin in lo hahdam deuh te pawh a ni thei a. Sanghnih sawmah te kha chuanin enge vawn bik ang chi chumi chu ka phur bik han tih ang chi te pawh kha in nei tawh em? Sanghnih sawm vel, sanghnih pakua vel angah chuan chan bik nei ang khan in khalh tawh em? Nei ve chu a tir phat ka luh tirh phat khan Reverend V R Zaithanga nen kan inhrawn deuh a ni. Amar chu Synod pawimawh ah chuan chu ka thianpa nen chuan hmun hrang hrang ah zin vek tho in mahse khi Pizai Bangla kan ti mai tuna PC Girls khimi Bangla bulah khian tah chuan ka awm a ni. A tir phat ah phei chuan dawrpui atangin ka Ka kal a, ka bei a, dawrpuiah kan chhungte in tangin motor te duh hun huna lawn liamna mai tur kha awm lo a, ni hliap lian ka keng a, chuan ke in ka kal tam ber a ni. Duh duh motor kalna mai tur kha awm lo vangin ke in ka kal thin. Tah chuan thla thum vel hnuah quarter lamah min la phei ta. Tuna Khimi New Street chho tun chuan khi concrete in an sak thla ta vek a, khilai khian Sunday School training in in sei deuh mai thing in a awm a, chutah chuan pindan bik feet 12 bial bawr vel a niang a inzau hret mai thei tah chuan ka awm tan a ni. Umm a nih chu. Tunge a nih leh i pension dawn a i phurh hnuhnun ber i sawi thei em? Ahh. Kei chu kha kha chu a har ang reng tawh khawp mai. A chhan chu kum 25 bawr vel kha motor kha rim ang reng takin ka khalh ta a ni. A hnuah khan ih kan hotute khan tin chu ka thian ka thawhpui a hnuah chuan tiang motor kan lei zut zut lo ta a ni. Kan inthlau ta a ni. A hnua rawn thawk te nen khan. Chuan chu ka hma mi kha sorkar a lut a, ka hnunga rawn lut leh te pawh kha sorkar ah min luhsan ta hlawh kha lo tam hlei em em mai si a. Chuan keimah kha ka senior fal ta a ni. Ka pension dawn laia ka thawhpui senior te chu kei aiin kum 10 in junior ta a ni. A nih chu. Ka senior fal ta em em a chuan vehicle in charge in min dah ta. Vehicle in charge a min dah kha thawh tur kha awm bik i khatianga hna a han thawh tur em em kha awm bik si lo a. Motor repair eng nge ngai eng nge ti khatiang kha ni mai a kan motor a tha a khang kha ngai vo bawk si lo a. Chuan vehicle in charge in ka awm a. Synod mamawh lamna ah min duty tir ta bawk a. Eh, a nih chu. Mamawh lamna kan ti mai a, stationery lampang kha tah chuan mi pakhat OA nen kan awm ta. Aw, a nih chu. Eh, sulhnui lo ngah enge motor khalh chauh lo angah pawh experience kha i lo ngah em em a. Tichuanin i kan zawh leh duh a che chu, chu i hma a mite, i hnung a mite pawh kha sorkar ah an lut ta zel a ni. Luhna chance kha i nei ve dawn lutuk tih kha a chiang ta khang hun lai khan ngati nge i luh ve loh? A hma khawp mai hei i kei pawh kha chance chuan a awm a ni. Vawi khat chu luh ka tum ta a ni. Tin, chu kan hlawh te kha a bei tham ang reng a ti mai a maw? I i a tlem e ka tihna a ni chuang lo amaherawh chu sorkar nen a khaikhin khan a tam hlei se kan hlawh let ai tam daih khan la a, pawisa te kha la hlu a, amaherawh chu. Vawi khat chu sorkar a luh kha ka tum ve deuh a ni. Chu chu hei ka innei tawh a, kan kan nu te nen chuan ka innei daih tawh a. Mahse kan nu hian Pathian rawngbawla Pathian rawngbâwl tura lut i ni lawm ni? Pathian khawngaihna zarah keiin hlawh ka nei a. Kan kohhran hian harsatna tawk ta sela, i hlawh la tur te pawh hi awm lo ta, awm lo palh thei a nia, chung pawh chu lo thleng ta ila, i ka inhlawh ka nen nang chuan man loin hlawh nei lovin eng emaw chen i khalh thei dawn lo mi min ti a. Ta tang chuan ka harh chiang ta a ni, ka harh chiang em em mai a, khatiang lampang sorkar in a min sawm ve rilrukna ang khatiang zawng zawng kha ka thinlung khan a awm ta lo hrim hrim a, ka hnathawh tur chu Pathian rawngbawla awm tur ka ni tih kha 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 ka rilru khan a rawn awm ta. Chuan tah chuan ka thawk ta ngar ngar a, ka thiante pawh hei driver dang te pawh khan khang hun lai kha chuan i la aw zel dawn ami ti pawhin tia hei fiamthu ti tak mai mai hian maw aw a zel dawn e ti ka ti. Kan nu in khatia min tih khan ka harh a ni. Ka harh chiang hle a ni. Chuvangin hlim takin eng pawh ni sela Pathian rawngbawlna a ngaiin ka thawk dawn tih kha ka thinlungah a nghet ta a ni. A ropui hle mai a. Ni e, kan phak ang tawk a, enge khatiang i missionary in ram thimah ti mai la kan kal chhuak thei lo a nih pawn kan awm hmun zel a rawngbawl thei kha kan lo ni tih chiang hle mai a. Enge sawi belh dil a nei em khami chungchangah khan? Khami chungchang pawh kha a ni tho a, tin Synod a ka thawh phat hian i Reverend V.L. Zaithanga kha Ramthar Executive Secretary nia Ramthar Secretary a ni mai a, amah kha a puibawmtu pakhat office ah khan Reverend Thangdela a awm a. Chuan Ramtharah hian kan zin nasa ta a ni, kan zin ta ngar ngar mai a ni i North East ah hian tunah hei Karbiang lungah te, Manipur ah te, khitah Tripura ah te leh Nep aw Arunachal ah te tikhan ram thar a kan hnathawhna ah khan Kan zin nasa ta a ni. Ram thar feh eh ram thara engtin nge hnakhma kan lak ang tih khami enkawltu te khami hruai khan ram tharah eh ka zin nasa em em mai a ni. Eh chuan chu a tira Pathian ina eh thla leh ram iau rual chuan Lalpa lam lian sial luah luah a kawng te ti ngil ro a tih khami kha Ka hre chhuak leh thin a, Lalpa lam lian sialtu te hruaitua Pathianin min dah kha ka lawm a, a ropui ka ti. Chuan a kan zin nasa hle a ni, North East ah hian ram thar hmun hrang hrangah Manipur ah chu Karbiang lungah te tikhan kan zin a, chuan a. Lalpa tana bungbel thianghlim, Lalpa lamlian sialtute hruaitua Pathianin a min dah. Naupang te ka nia, Pathian a min pawlna kha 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 ka hre chhuak thin ta a ni. Chuan hlim takin ka zin nasa hle na mahse ka hlim, hriselna tha tak ka nei a. Engmah accident chhinna pawh hi ka la nei lo. Khatiang khawp khan ka motor khalh na hian ka awm ta. Umm a nih chu. I motor khalh chhung zawng khan accident i tawk lo. Tawk lo. E a van ropui em Pathian in a veng hi. Kawng sir pawh hi ka la dai chhin lo. I khalh thiam ve viau bawk a nih dawn chu a tiraw. Khalh thiam viau bawk lo min hruai nasa Pathian in. Umm a nih chu. A ropui hle mai. I Enge tunah hianin Synod ah hian pension hnuah te hianin hamthatna te in la nei ve em tih kha hospital chungchang a ni emaw hetiangah khan mi han sawi sak la tiraw? Aw a nia kan pension hnu pawh hian hei pension hlawh tlem azawng chu Synod in min pe ta tho a chu chu kan hamthatna a nia a damdawi ka in enkawlna ti mai la khi Durtlangah han awm ta ila a Tlem azawng chu hamthatna kan la nei ta tho a ni. Synod a pension kan nih avang khan enkawlna kawngah khan. A nih chu a lawmawm hle mai. Chuan a changin chu a free a thenah chuan a free free vek loh na pindan te pawh khang kha chuan a awm ta a ni. Khang kha chuan kan free vek lo a. Khami enkawlna khan kan free a, chawman tih vel khang ho zawng zawng kha chu keimahni kan chawi ve ta tho a. Tin, Synod-a thawk ih pension reng reng hian Synod-a thawk pension tawh zawng zawng pawh hian ih hospital fund hi tunah keini te pawh hi kan pension ta, thla tin kan hlawh ah min la cut vek. Synod-a thawk hlawh la ho zawng zawng hi. A nih chu a fair hle mai a tiraw. Amaherawhchu hei mimal tana tha tur zawk te pawh a nia ang a, a lawmawm hle mai. Enge nangmah zin kual nasa te in lo ni a, ih han chet nuih zathlak deuh emaw te in nei ve i nei ve thin em? Tin, kawng te kha a tha lo em em dawn a khang hun lai ih sawmsarih leh tih kum hun lai velah te kha chuanin programme nei a kal te in lo ni a, hun enge chumi huna thlen ngai ang chi te a lo ni ang a, khatiang ah han thlen hman loh thuak thuak ang chi kawng chhiat vang ang chi te pawh kha in nei em? Min han sawi sak la tiraw? Aw ne, khang hun lai tunah tuna mi hi chu kan driver te an ni tawh vak lo a, chu keini chu kan tlem lai chuan tlem te kan nih lai chuan progra thi a chhe em em mai kawngah khi tah tui chang ral ah tuipui ral ah te khian bung zung ral he lampangah te khian sai sawm chho an ti mai a, chu chu kawng chho em em mai an accident ve fo a, chungah te pawh chuan kan hmelhriat te pawh khi ta accident a thi tih te an awm a, tin sawtah phul len piah lamah chhir dem chho tih te khi tah phuai buang lam kawng te kawng chu tereuh te te chhe deuh deuh a la nia chungah chuan tin motor kha supply han thiar te pawh an awm a ni amaherawhchu Bag li bak an phur ngai lo. Tih a kal theih loh. Amah chu keini chu motor motor tha tak ti mai la. Hei kan motor a tha a, a enkawlna a tha bawk a. Chuan tin kan rit lutuk ngai lo bawk a. Tiang kawng chhe deuh deuh ah pawn tluang tak hian kan thleng leh thin. A chhan chu Kohhran ho in min lo tawngtai pui nasa a. Chung avang chuan tluang takin kan thleng thin a ni. Tin, harsatna kha kan sawi nghal lawk a ni. Sangkhat zakua sawmsarih pakua khan khu tuna Salim boarding kan tih khu. Khumi hmun zawng khuan February thla ah Durtlang a mi zaithiam Kelalthanzama, Kelalthanzama te ho te nen Pastor Lalruma veng Venghlui a mi boral tawh khang te nen Reverend Lalsawma te nen kan kal a ni. Tun chuan Teirei khaw hnai ah khuan eng emaw link road ti mai lo khatiang motor ang kal theihna mai chu a awm a ni Teirei khaw hnai ram Dampa kawngah khuan mual dungah khuan tah chuan kan tlan thla a ni midang pawh an kal vak lo midang an kal ngai lo chuan kan tlan thla a kawng chu a awm a Teirei ah. Teirei khaw hnaiah chuan an chhuak thla ta a ni. Chuan min lo lawm a, vawk te bawng te pawh an tal a ni. Chuan chu chu Salem bawr rin hmun kan zawm tum in ni. Chuan a tukah khan Salem bawr rin hmun te chu kan zawng ta. Sawtah tui rum nen a inkarah chungah chuan thingah te kan lawn a, kan thlir vel a ni. Chuan tui rum ah kan phei a, tui rum leh Teirei inkarah khuan Teirei khawhma inkarah khuan kawr thin deng lui a awm a, kawr thuk deuh mai. Tah chuan lei khungah chuan thing a tam a, lei Thing lian deuh kha pathum an te kham nge chungah khan thing kha an kham lei zawh tur khan an kham phui ta. A hlui tawh han en chuan a var a, a thing te kha a that hmel viau a, ka chhuak a, ka va tum deuh ṭak ṭak a ni. A sang si a, kawrte a, kawrte kha a thui ang reng bawk sia, a that hi maw ka ti a. Kei midang kha chuan chuang lo keimah ka tlan tlang phei ta. Chuan tuirum ka thleng ta. Tuirum thlen dawnah sih zawl a awm a ni. Dum kha kha kan kal dawn tih an hria a. Mau phel sep te, dap te khati khan an lo pha a, tah khan ka tlan chhuak chho ta. Tui rum chu motor lut hmasa ber ka ni bawk a, tui kum na hawng te khan min bawr luih luih a khaw chhung khan atang chuan keini keini kha chu kan kir leh ta a ni. Tui rum ah khan ka rilruah khan kan lei zawh kha Ka rilruah khan a awm ta tlat mai ni. Khami kawr thin deng lei kha. Ka rilruah khan a awm tlat mai a. A chhia tih pawh ka hre chuang lo, mahse ka rilru a awm tlat a, kan haw lam chuan ka ding a, kan en ta, ka lo zawh tliak rung mai si a. Chuan a bul hnaiah khan thlam a awm a ni, thlam thlam mawih lo, thlam hlui kha kan hriat ta a ni. A thing kha kan kham belh a tikhan a bang dak te nen khan a chungah kan englo ta. Kan kham belh ta chuan ka kal kai tan chu pawn keimah chuan ka chuang a, a hlauh awm hle mai a. Ih phai leng ah khawn upa nge ka hre tawh lo pakhat kha kan phur tel ve kan haw lam pawh chuan khulaia kan hmun zunna ah pawh chuan a awm ve fo a. Khami lei ka zawh kha chu Lehlam atang khan Synod motor chu ni lo se chhia ang a tla ang a tla ang a lo ti a ni. Ka en ngam lo a lo ti a ni. Mahse tluang takin kan chhuak chho ta hram. Kha kha a hlauhawm hle a. Tin, chu bak chu a hlauhawm zual. Kha kha a hlauhawm zual. Chu aia hlauhawm leh chu Lungtho Pastor ah khian Pastor induction in kan kal dawn khimi kawl kulh kawl kulh atangin kan phei ta a ni. Chhawrtuiah chhawrtui leh rul lam inkar kha motor tlang tlak lamah khan tian kawng hlui kha a kal a tlangah khan tian motor kawng thar motor lian kal theih tur khan an lo lai a kham. Awi lutuk kha a lo vur vek mai si a, mahse an lo hai deuh a, zip kha chu a inhnu ka ti khan ten kal a, kei chu zip si keng ka nia, zip ai khan a lo lian si a, tihian kan tang ta, ka lut laklawh tawh a, inher tur chuan chawi kan hete her nih loh kha chuan inher ngaihnam tawh lo, khua lo thim dawn hnai ta bawk si nen. Kawng lai kha kan zut pun a mi 20 buang la kha engtin nge kan tih ang an ti a. Ko bul hei lam lian a ui kual hetia englo kha a thuk thei ang ber han lai mai ro ka ti a tian hetia a kham lamah khan a pial a tha vek bawk sia tah khan an lai ta tih ka ka rem hriatna ang khan thing ka sat a a rual rem chin a rap thei si lo a a leng thei bawk si lo a khua a lo thim dawn ta mai si a tih ngaihnam tawh lo a ka rem ruatna ang khan a thui ang reng sia tikhan an hai khuar ta ko bulah khan a khuar thei ang ber kha an hai ro u. Ka tia chuan hma lamah khan tum awm kha kan phal lo rin tum a. Tin kham vek kha nia a kawng laitu kha a hma pawn a lo lum a, a lo lum lum a. Hei kham tia leng kir ang khatiang kha chuan lo awi tak khan a mawng pawh kha zawh hmuh phak loh. Tlai lang chuan dang ngaihna kha awm lo hrim hrim a. Tih ngaihna kha awm tawh lo a. Khua kha thim ta. Ka hnung lamah awm vek ro. Ka ti a. Ka thinlung takah chuan helai zo ngaw atang hian i ka chatuan ram ka pan thei a ni tih ka hria. Kha kha ka rilru a pawm. Helai zo ngaw atang hian ka chatuan ram ka pan thei a ni tih kha ka thinlungah a awm a awm reng a ni. Amah chu Pathian hruaina i kan dawng a, i Kohhran miten min tawngtai pui nasa a, ka ti khan an kal ta. Ka hniak kha chu kham lama ka hniak kha chu hmuh tur kha a awm zeuh zeuh e tia khu Upa Rosea khumi ten an khawn kan nia induction titu kha Reverend Lian Hmingthanga saw hel a mi pawh boral tawh a khami ten an khan kan nia. Kawng chuan i hniak chu a awm zeuh chauh ni kham lamah khan a liam tha zo tawh an a tia Purhse chuan chuan leiram leirem kan rap chiah chu motor ka han lut kha up ro se a khu eng dang hma kha sawi lo reng lawmthu sawi tawngtai na a tia a tawngtai nghal ta chuan kan nei lo ta kan pastor induction kan dah ngheh tura kha Bike in a kal a, chhawr tui a thleng a, chhawr tui atang chuan khi kawl kulh kawl kulh thlak kawl kulh piah chhawr tui hi. Chhawrte atang chuan kawng a ping an ti e tia bike chuan a rawn tlan let leh ta a ni. Kan inhmu si lo a kawngah khan a ni tih pawh kha kan hre chuang lo a ni ang chu. Chuan hetah Seling atangin chhiah tlangah sawtah a rawn chho ta. Chuan zan kha a ni tawh a, keini pawh kan kal tlang kha khitah Sial lukawt tlang kan thleng a, chu chhiah tlang atanga kawng lo chhuahna ah khan kan chhuak ta. Khatia kan va chhuak phat kha bike ri kha ka hriat a, ka ding a, Ngawru bike ri a awm tlat ka ti a, kan pastor induction neih kan pastor induction kan neih tir tura kha a lo nia. Chuan A ni kha hetah tlan let leh in tikha kan hnungah ka chhungte pawh kan hnung lamah lo kal an awm a nia mahse kha kha chu kan nghak tawh lo a inhmah chin tawh lo kawng a chhia a engtik nge an lo thlen dawn pawh kha a hriat tawh lo. Chu chu ih thih hlauh awm a ka ka tawnna pahnih chu ni Tingkan hmunah Khuan kan hmun sawi hmar veng lamah kawr kamah kawr awih kamah lei tha hmunah an kal a che chuan an tawlh deuh bawk a hlauhawm tak a ni. Mahse Pathian ih kohhran ten min tawngtai pui nasa em a chuvan tluang takin ih kan thleh kan kal thin a ni. Umm a nih chu. Tun laia kawng chhia kan tih ang hi chu nang chuan engah vak i ngai lo ang a ti rawh. Kawng chhia hi a awm lo reng. A ni duh khawp ang a. Ih enge khami kan zawh bakah che khanin ih sawi tuh tam tak a lawm e chumi hma chuan motor engzat nge eng a model ang zawng te pawn han sawi ila i pension hma thleng te pawh aniang a engzat nge i khalh hman tih kha min han sawi sawi chak la a hmasa berah gypsy lo ni ta a. Chumi hnu zel. Jeep Eh. Mahindra. Jeep zawk. Mm. Ania chumi zawh chuan Sumo. Mm. Chumi zawh chuan Gypsy. Mm. Chumi zawh chuan Bolero. Mm. A bak kha chu i ka khalh vak lo. Oh. Car car te pawh ka khalh car kan nei a maw. Oh. Car te ka khalh a. Amar chu vawn bik kha kan nei ta a ni. Khang motor ho tuna ka sawi ho kha chu hetah rei deuh ni kan ve sin a lei kha an ta. Keimahni pahnih kan nih lai kha kan zin nasa em a ni. Hei Pathian ram thil pek chungchang sawi tur khan ram thar lampang kha Kei chu ka kal nasa tawk vang khan ka thinlungah ram thar kha a awm ve nasa a, khangah khan kan zin nasa a, ram thar kan hei Pathian ram thawh lawm chungchang finance campaign han tih la kha mawi chiah lo na a. A dik thei tho alawm tawh a. A dik thei tho a, khatiang khan kan zin nasa a ni Zoram kha chu motor pahnih kan nih lai chuan kha kan fang chhuak a ni deuh mai a. Mizoram motor kal theihna chin hmarcha mai chuan khawi ka kal lohna a awm lo ang. Chutiang chuan ni Kohhran ten min tawngtai pui nasa em a, chungah pawh chuan campaign revival campaign tih te finance campaign kan tih kan englo chuan Upa Selet Thanga te, Upa Rotluanga electric veng mi te leh Upa Lalmana te. Pu Selet Thanga leh Upa Lalmana chhinga veng a mi phei chu a tawng rang lo tak mai hi thusawi pawh a muang chang a sawi na mahse Pathianin a hmang lutuk mai a ni. A hmang lutuk Pathianin a hmang lutuk. A nih chu. Upa Lalmana phei chu mi hriat dan chuan vur khawl nei an ti mai a chhung vengah chuan chung hun lai chuan midang an awm lo khatiang khan nia. Pat ka hruai te hi Pathian a hmang nasa lutuk a, kan zin nasa em a i revival tih ang ten khua hi tlawh loh kan nei lo a ni mai motor. A nih chu a lawmawm hle mai a, ih chanchin sawi tur tam takin nei ang a tin eng nge han inzawhawm tak mahse zawh ngaiah che pawh kan ruat loh chu. Synod-a i lo thawk char char kha inchhir changin em han tih ka tum a, mahse i tawngkamah te, i awm danah tin sorkara luhna chance tam tak awm karah pawh invuan tlat a nia, i inchhir lo tih kha a chiang a ni. Tin, mihring tak pawn hlawkna i hmuh teuh kan ring a, enge ram la hmuh ngai loh te, khua la hmuh ngai loh te i hmut hnem em em a, tin ram thar i kan han tih ang chiah te pawh i kal kim ang reng khawpin kan ring a, khatiangah te pawh aw. Umm. Kal i kal tawhna hnu vek te kha an niang a, tunah te pawh han ngaihtuah let leh i inchhir kha kan ring lo lutuk a, kan zawt buai duh lo che ni kan ti teh ang han nui lawk ila. Ka sawi ang deuh khan ram en thli thlai tu te, ram en thli thlai tu te hruai khan ka kal a, keimah pawh i ka hlim ve hrim hrim a, nupui nei hma atang pawh khan. Ram en thli thlai tu te, Lalpa lam lian sial tu te, hruaitu ah khan ka tang a, kei chu engmah ka ni lo, motor ka khal a ni mai a. Tin, kan kalna pawh hian ih khatia Synod na motor an lei a, khua kohhran tlawh te khang kan hotu te pawh an kal a, moderator te pawh tikhan an kal ta a ni. Kan kalna reng reng hian ih Kohhran ho ten Synod driver min ti ngai lo reng a, kan motor khalh tu kohhran ho ten kan motor khalh tu min ti min ti thlap zel a ni. Chuan ah biakinn ah pawh hian nupui vantlang thutna lamah thut an phal lo, ih kohhran upa thutna lamah min thut tir zel a ni. Chuan ah. Bible chhiara tawngtaina hun leh eng emaw kam hnih khat a duang sawi turin i kohhran tam takah min ti a ni. Kan pu te kan hruai chung pawh khan a thenah chuan biakina thu sawina te min pe. Bar lungah te khi tah ruan tlang lamah mahse engmah ka ni lo a, ka sawi thiam lo a, mahse kohhran ten min duhsak em a tikhan kan Rilru awm ang te, ram thar chanchin te leh Pathian min hruaina te khang te kha kan sawi a ni ta mai a. Umm, ni e. A ropui a mimal tak pawn hlawkna tam tak i nei dawn a nih chu. I khami kan zawh bakah che khan ha nangmahna thahnem ngaih thil a ni emaw tin i experience dang a ni emaw han zawh hmaih che pawh ka nei teuhin kan ring a, sawi duh i neih chuan min han sawi sak la tichuan kan hun kan duh tawk dawn nia aw. Sinu taka thawk khi a ropui ka ti a, keimah hlawk ka inti a, tin engkimah Pathianin min hruai a ni. Tin hei Aizawlah hian in kan nei lo a, heng in kan neih hma daih khulai model veng khulai ah khuan kan nei a, chungte chuan Pu Lalhmingthanga Minister thin Lunglei a mi khang kha chu Lunglei ka awm laia kan kan chhungte khan nia khang te kha min ngaihtuah em em mai a, a thih hnua an ina ka va kal te pawh kha an nu khan Aizawl a i phei a kan ngaihtuah em em mai che an ti a, chuan khitah quarter a kan awm khan a lo kal a ni. Motor a rawn kal a, a rawn kal a, loan rawn dil rawh u a ti a, loan min dil tir a ni, in unau in a ti a, loan kan kan va dil ve a ni, a lo chhuah pawh kan hre lo a keini chuan loan in hmuh kha va ngaihven rawh u a ti leh a, a mak lutuk chu chu Pathian remruat vek a ni, Pathian malsawmna nia chuan chumi hun lai chuan Ramthar board hian truck Truck thar a lei a ni. Khi tunah chuan Ramthar Board a hranin Synod Office an thiah tak a chungah Synod Office a hnuai Ramthar khatiang khan an awm a. Motor lian khalh te pawh kha ka chak a, ka dil ve a ni. Mahse kan hotu ten nang chu an tia motor lian khalh lo tur khan an ti. Nang chu driver hlun pangngai an tia motor lian ka khalh an phal lo. Hei chu i a nghet tur pawh ni lo a an ti a. Chungte chu ka van neihna chu chu hulai in kan sakna tur te chuan he loan ka la chiah a, hei kan pu ten Salem boarding a bungrua leh thil leh khulaiah pawisa eng eng a pek tur kha ka kutah khan an dah zuk escort rawh min ti a, truck kha ka zuk escort ta a ni. Chuan sawtah Chu pawisa ka loan ka la ka keng a, Saitha ah thingzai kan lei ta a ni. Saitha thingzai kan lei a. Car tin tih vel te hi 30 pawh tling tum ka hre lo. Motor lian truck kha chuan kan in daih kha kan phur ta vek a ni. Chu pawh chu Pathian remruat, Pathian remruat ang zelin aman min hruai a. Chuan Saitha ah kan va kal chu Upa inah kan lut a, a hma pawh ka hriat pawh a ni lo, kan thiante tum ni kha min hrilh i lock permit a nei tih kha min hrilh a ni mi pakhat kha. An inah khan kan lut phei a, eng in tih dawn a ni lo te, thing zai kan lei dawn, loan ka la, loan min pe a ka ti a, permit i nei mi te nei lo. Engtin nge i tih dan te i nei tih ka hria a ka ti ehe inhnar chi chuan tawh si lo te ti khan ka thing zai lei tur zawng zawng te kha man min tih pui tep vek a chuan phaileng a thing zai ang che kan man na thin ah te khan Kan han kal a, gate kha lo inhawng a, chawkidar an han teh khan, a khilai khi ni kal lo ka ngan tia khan kal a nih kha in van nei hle mai an ti. Engmah check lo in conference center ah khan kan phur thleng a, khitah khian kan engkim kan tih fel hnuah khulai in chu kan sa ta a ni. Chu chuan 3000 2000 emaw chauh electric wiring te zawng zawng nan kan seng chauh a ni. A nih chu i van nei hle mai Pathian malsawmna pawh ila. I tichuanin lawmthu kan hrilh che anga vawiinah hun tha tak min lo pe a, tin i kal leh zelna turah pawh duhsakna kan han hlan che a, pension thlengin kum 20 sawmah daih tawih pension amaherawh chu tlangval tha takin i lo la awm a, kan lawm em em a, in kal leh zelna turah inchhungkuain duhsakna kan hlan cheu a, lawmthu kan hrilh che aw. Aw, kei pawh ka lawm e. Khati zawng kha Pu Lalsawmliana nena hun kan rawn hman theih te chu a ni e.